Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Zanin hi August ni 22 inrinni zan a nia. Vawiin chhun lamah khanin video pakhat viral chiam mai a awm a, chu chu Police pakhat leh taxi driver intih thiam loh eh chungchanga video viral vak a kha a ni ta. Eh post pakhat ka hmu a, post a hi eh ka rawn chhiar chhuak dawn a, ka chhiar chhuah zawh hnu lamah hianin video te kan play anga, video te kan play zawh hnu lamah hianin mimal ngaihdan hmuh dan thlir dan te pawh kha eh kan lo tuihnih kan lo tlak ve leh duah dawn bawk a ni tin he channel hi try tih nih kha chuanin like leh share lamah te pawh khanin thahnem min ngaihpui leh hram hram dawn nia le chhiar ang Sairang buaina side A and B hei hi side A and B tiin post siam a ni a side A leh side B a nih kha chu kan va hre pha ve chiah lo va mahse a ngai ngai hian chhiar phawt mai teh ang. Video hmasa zawk hi enin ngaithla phawt la, video pahnihna hi i en leh dawn nia. Video hmasa zawk hi a darh hmasa a, tunah police lamin cctv video an neih an phawrh ve leh a ni. He buaina avang hian Sairang taxi ho leh mipui an pung khawm a, police lakah hian an lungawi lo hle a ni. A chan chu police pakhat hian kut a thlak a, thisen pawh a chhuak ve nual. Buaina bul ber police lam atanga kan hriat ve dan thung hi tarlang ang. Police constable hi duty tura kal uniform pawh ha lo a ni. Taxi hian station luh tir atangin chak takin a um a, a va nawr deuh thuak thuak reng a. A hnu deuhah police pa hian dingin ka lo hau teh ang a ti a. Hetia a din lai tak hian taxi hian khuar a tuihawk chu a chil per ta chiam a. Police hian auin ching tawh lo turin a ti a, a tlan leh mai a. Tichuan police pawh hi duty na lam panin a tlan ve leh a, mahse video pahnihna kan hmuh ang hian taxi hian chak em emin a rawn um a, taxi tana tlan luh phal chin pelin police duty post thleng a va um zui a. Video a a lan dan ang hi chuan taxi driver in ngaihdam dil tum anga sawi hi chu a ang chiah lo. Posi a la a, police pa hian Chutia kut thlak tumtu leh thianpa rawn nei ta bawk si chu kut a thlak hmasa ta mai niin a lang. Taxi driver hi a rui niin police lam chuan an sawi a, Sairang Police Station kawtah pawh police amah kut thlaktu hi kut thlak ve a duh avangin a au niin sawi a ni. Mahse an hruaitute pawhin zu a ruih avanga a tan pawha harsatna thleng zawk thei a nih thu an hrilh hnuin a ngawi zui ta niin an sawi bawk. Tunlaiah camera kan chelek nasa a, cctv te a lo tam ta bawk nen. Thu dik hi a lang leh mai thin. Thil, he thil thlengah hian a dik zawk leh dik lo zawk sawi ka tum hran lo. Eng ang pawhin sawi ila, tu rilru mah kan hneh dawn chuang lo. Video en ula ngaihdan chu insiam mai dawn nia. Taxi driver nge thiam lo police. Eng pawh ni se inrem taka awm hi a tha a, tu mah chapo tur kan awm lo tiin post siam a nia. Eng pawh chu ni ta sela, video kan en phawt ang aw. Hei hei hi police chu a ni ta two wheeler in rawn tlan tichuan hei hetah hianin aw taxi van hi a rawn tlan chak khawp mai a speed breaker pawh speed a down lo chuan kawngkhar a rawn hawng a umm tah khan taxi driver kha a rawn chhuk chiah kha posi a la nghal a ni. Hei hi chu video ah hianin cct eh cctv footage ah hian a chiang lutuk a taxi driver rawn chhuk chiah kha posi la tichuan police pa kha wallet emaw mobile phone emaw station ah ka va dah lawk ang e min lo nghak rawh tih pawh ni maithei a a tlan a tichuan hmanhmawh lutuk in a rawn tlan let leh a eng nge thleng kan en ang aw kha tikhanin police pa in posi la an hnek ve nghal a aw ngaw rawh ngaw rawh tikhan kha a insual nghal chu ni mai ta tiin an ṭhiah nghal a police pa hianin a hneh zawk tih kha chu chiang reng mai a chuan hetah khan play nawn leh lawk ang a umm a bul tang hei hetah hian taxi taxi van chak lutuk in a rawn tlan a ni a rawn kual dan pawh hi hei kan hmu thiam in a rinawm a rawn kual pawp mai a aw tichuan tikhan kah pul eh posi chu a lu ngei mai tichuan helaiah hianin thil nuihzat thlak deuh mai a awm a kan en dawn a ni aw aw kha police pa hian hei taxi driver thian pa hian hnek a lu hei a pai chawn chawn a ni pai chawn chawn mai a aw a dit dan pawh kha a la ding tha thei fum fe lo a ni police pa hian a hnek fuh hle ni ngei tur a ni umm engpawh chu ni ta se la. Kha kha vawiin chhuna video viral a chu a ni ta. Tunge thiam a, tunge thiam lo tih lamah kha zaninah hianin rawn sawi vak kha ka tum lem lo va. Ih police leh taxi driver buaina lo chhuah dana chu Nichinah khan kan chhiar zo chiah station luh tir atangin chak takin an ni pahnih hi an lo in um tawh ni ngeiin post kha siam a ni ta. Tichuan taxi driver hian taxi tlan luh nge tlan luh phal loh chin pel rak khanin lo police pa hi a um ni ngei tur a ni. Chuan a rawn tlan danah te pawh khan a rawn tlan chak a ni. Aw cctv footage a lan danah khan kawng kual a rawn kual danah pawh kha speed a down lo a rawn kual pawp a, speed breaker ah pawh khan speed a down chuang lo a rawn zuang deuh tawk a ni. Tichuan police pa khanin taxi driver kha a rawn nghak ve ngei mai a, tichuan taxi driver hi a rawn chhuk a, aw posi kha chu a la ngei mai a. He khalai khanin police pa khanin wallet emaw mobile phone emaw a dah ni maithei a rawn tlan let leh nghal kha tikhanin an buai nghal a kha a ni mai ta a. Tichuanin driving rules ah hianin ih midangte tana hlauhawm ih hlauhawm khawpa lirthei khalh hi dah hnen a phal miah lo va. Midangte tana hlauhawm khawpa lirthei kan khalh nih kha chuanin Motor Vehicle Act 1988 Section 183 and 184 hmangin hrem theih reng kha kan ni. Chuvang chuanin lirthei kan khalh anih pawhin midangte tana harsatna siam lo deuh zawng hianin lirthei hi khalh ta ila. Lirthei kan tihah khanin two wheeler pawh a huam a, three wheeler pawh a huam a, four wheeler pawh a huam a, aw JCB, excavator ang chi hrim hrim pawh kha a huam vek a ni. Chu lirthei chu midangte tana harsatna eng nge midangte tana hlauhawm khawpa lirthei kan khalh nih kha chuanin umm dan mit atang kha chuanin engtik lai mah khan kan thiam thei lo hrim hrim mai a. Chuvang chuan lirthei kan khalh anih pawhin fimkhur takin lirthei khalh hi a pawimawh dawn khawpin ka hria. Tichuanin kan sawi belh leh kan sawi belh leh duh pakhata chu hei Sairang hi keina ka lo hriat danah chuanin Khaw tlawm ngai thei tak an ni a, an khua Sairang pawh hi tlawm ngaihna avangin a lar phah a ni. Aw, tui tla awm sela Sairang tlangval, Sairang tlangval. Aw, kan pur bera chu Sairang khua kha a ni thin a. Mahse, hun leh ni te a lo inher ve zel a, rel kawng te lo tlangin Sairangah ngei mai rel rel station te a lo awm hnu hian Sairang khua hming thatna zawng zawng hi mi pahnih khat Avang hianin a hming hi a chhe vak ang tih hi a hlauhawm khawp mai. Hemi kawngah hian Sairang lampanga ih kan nge kan u leh naute pawh taxi driver ni emaw eh eizawnna vanga eh nge rail station bula lo khawsa thin lo cheng thin kan nih kha chuanin Sairang hming thatna zawng zawngah kha mi pahnih khat avang hianin a hming chhe vek thei a ni. Chuvang chuanin kan fimkhur tlana kha pawimawh dawn khawpin ka hria. Tichuan rail Rel a lo luh hnu hian passenger inchuhna avang hianin buaina neuh neuh hi Sairang rel rel station bul hnai hian a thleng tawh thin. Kan hre vek a, video te pawh viral a, post hrang hrang te pawh kan chhiar a ni. Umm, passenger inchuhna avangin rel station bul hnaia intihbuaina thleng fo thina te pawh hi Sairang hming thatna te pawh kha keimahni Aw, mi pahnih khat avang hian a hming chhe vek thei a ni. Chuvang chuan hemi rail station ah Sairanga rail station a lo awm hnu pawh hianin lo awm pawh ni ta sela lo awm hnu pawh hianin eng line ah pawh ni ta sela kan eizawnna line ah pawh ni ta sela taxi driver kan ni emaw hawkers kan ni emaw nitina eichawp eichawp zuara lo vak thin kan nih pawhin umm eng line ah pawh hian ni ta sela kan chan tawk hi chu A bo dawn lo, kan hmu dawn tho tho. Passenger inchuhna avanga kan khua hming that tawhna zawng zawng te kha hming chhiata kha kan phal dawn em ni? Chuvang chuanin taxi driver kan ni emaw? Aw, kan chan tawkah hian lungawi la, passenger tur chu umm chan tawk a bo bik lo kan hmu dawn tho tho. Umm, tih kha kan sawi ve leh duh hrim hrim a. Tichuanin a tawp berna atana kan sawi duh pakhata chu driving manners a hi a pawimawh khawp in ka hria. Aw, driving manners hi kan hriat loh chuanin midangte tana harsatna siam thei khawp hianin lirthei hi a khalh theih tlat a ni. Hei thenkhat hi chu lirthei a kan lut chiah, lir eh motor seat a kan han thut chiah hi kan mit men dan, kan awm dan zawng zawng hi a danglam nghal vek zelin ka hria. Chu chu kei keimah tiam pawhin a ni. Umm, lirthei a kan han lut chiah hi kan hawi dan, kan awm dan zawng zawng hi a danglam nghal vek a ni. Engine kan han start chiah phei hi chu keimahni hian kan confidence level a kha a sang lutuk ni. Thei ber, sang ber intihna rilru thinlunga kha keimahni automatic in a lo lut thin a. Kha lai taka kha ka in control a ngaihna lai tak chu ni. Tichuanin kei chuan tihian ka sawi thin a, lirthei seat hi chapona seat a ni ka ti ve tlat a ni. Aw, lirthei a kan han thut chiah hi two wheeler a ni emaw? Three wheelers a ni emaw four wheelers a ni emaw lirthei seat a kan han thu chiah hi chu kan chapo deuh ar zel a ni tute mai pawh hi umm taxi driver kan ni emaw two wheeler kan ni emaw ih lirthei seat a kan thut chiah hianin kan hawi dan kan rilru leh ngaihtuahna zawng zawng hi a danglam vek thin a hei hi ih kan insiam that a ngai a ni driving driving manners ah hian chung zawng zawng te pawh chu a tel vek a ni tih kha a tawpna atan kan sawi teh ang.